back to my channel ahh tuna chu ka buai lutuk a ti leh deuh reng tawh mai ila chuan ih a hmasa berin lawmthu ka sawi duh ka lawm lutuk min lo support tute leh ahh hlawmna lo changtute zawng zawng chungah khan chuanin ahh thil pek min pe tute chungah pawh khan lawmthu ka sawi tak meuh umm Ruatpui khat la mi a intia chuan ih Englo eyeliner leh umm toner te leh eng nge thil pakhat kha ah blusher min lo thawn a ka lawm lutuk a nia ah chuanin umm chuan mi dang dang te pawh an lo awm nual a ih video leh pekah ka rawn sawi leh zel ang a. Enge ka lo en nawn leng a chuanin umm tun tumah chuan ih hmai ah hmai te ka tih sam sam chhia kha request a awm deuh nual a hei hi ah request a tam tawh viau a chuvang chuan ka rawn siam a ngai ve tawh in ka hria a ih sam kak te leh sam ro te leh sam sam pawhna. Sam an pawt a, khata a ro enkawl dan kha vawiinah chuan kan inhrilh leh dawn ni. Hmasa ber ka lawm lutuk ka hmangaih vek cheu ti kha lo in lo hre dawn nia. Chuanin in mamawh tur te hi butter, butter, butter hi a al lo chi ah eng nge unsalted butter pangngai ang amul ang kha chu a al a nia, khatiang ni lo butter al lo. An sawi te tak kha in hmang dawn nia. Chuanin ahh eng nge vitamin butter ah hian vitamin a awm a in sam kha a shining a a tlet sar sar na tur kha a ni ta a ni. Chuanin a dawteh ah chuan milk bawnghnute bawnghnute hi ahh bawnghnute ah hian vitamin E leh vitamin B leh protein a awm a ni. Chumi loh pawh chu. Tam deuh a awm a nia. Chuanin hemi hi in sam tan a tha em em a, vitamin E leh vitamin B leh protein hi chuvang chuan ih milk hi in mamawh leh dawn a ni. Chuanin a dawtliah chuan olive oil leh castor oil. Castor oil hemi oil pahnih hi sam ro tan leh sam chhe tan a pawimawh em em a, hair oxidants hair oxidants ania chuan vitamin E a awm a chuan omega 3, 6 a awm a omega 9 a awm tel bawk a ni. A hemi hi a tha em em a in sam manageable tur khan leh a ti smooth tur khan hemi oil pahnih hi tangkai em em bawk a ni. Chuanin. A dawtliah chuan honey honey hi ka hmang deuh tlangpui a ka remedy dangah pawh ah mi pakhat pawh khan a rawn comment hial a ah i redemy i product ngai hlir in hmang a ah a awihawm loh deuh chu ni rawn tia mahse natural remedy ah hian ah natural thei ang tur ber kan hmang a eng nge ah chi hrang hrang product chi hrang hrang a awm lo ni chuvang chuan umm. Honey hi ah honey hi ah eng nge frizzy hair tan phei chuan a tha lutuk leh zual a ni chuanin glycerine a dut leh chuan eng emaw leh dawn a ni glycerine hi ah eh in sam moisture tur khan in mamawh bawk a ni heti nge glycerine te samah te kan hnawih anga inti maithei mahse ah umm. Samah khan in sam kha ah eng nge a ro avang khan in moisture a ngai a ni. Engtinge engtinge ka ti ve mai dawn ka duh tlat kha mi word kha. Chuanin ih tunah in siam dan tur ka hrilh che ung a, a hmasa berah chuan ih butter kha four four and four to five tablespoon in mamawh dawn a ni. Ah chuan leh lawk kan sawi leh lawk nge tablespoon ka tih khan eng nge comment ah khan in lo sawi a ah spoon te ti lo in fian te te ti lai in rawn tia ah hei hi puitling puitling deuh vek eng nge thil hre chin deuh vek ania ka video hi en thin spoon ka tih khan ah eng nge buaina a awm mi aw ka ti mai mai a ah tablespoon ka tih khan fian te kan hman lai ang hi nia teaspoon a nih chuan khami ai te leh kha a ni mai a. Engpawh ni se ah butter kha four four to five tablespoon in mamawh dawn a ni. Chuanin ah milk kha ah bawnghnute kha ah four teaspoon khami fian te ai te leh chhawng kha. Teaspoon in mamawh dawn a ni. Chuanin olive oil kha one tablespoon in mamawh ang a, chuan castor oil kha two tablespoon in mamawh ve leh thung dawn a ni. Olive oil leh castor oil kha theihnghilh miah loh tur a nia. Chuanin honey khawizu hi khawizu kha two tablespoon in mamawh leh dawn a ni. Chuan glycerin kha one tablespoon. Chuanin ih in samah khan in sam in kutin in hnawih dawn a ni. In sam bul tir in lu lei atang khan in sam hmawr thleng kha in massage dawn a ni. In ah hneh deuh a massage tur a nia ah a product kha siam hnem deuh ula. Chuanin ih eng nge in sam hmawrah khan tlem in hnawih in hnawih hnem deuh bik dawn nia in massage rei deuh bik dawn nia. A chhan chu in sam hmawr lai kha a ro lai a nih vang khan. Chuanin umm eng nge in massage anga minute sawm vel in chiah dawn ni minute sawm. Ah chuan minute sawm in chiah hnu khan ah shower cap te pawh in khum thei a ah polythene te pawh kei chu polythene hi ka khum mai zel a. A sawi te pawh awm reng chah loh chuan. Chuanin khami minute sawm in chhiah zawh hnu khan in massage in massage zawh ah khan a nia aw minute sawm dang chiah leh tur. Chuanin in chhiah zawh hnu khan shampoo leh conditioner in fai deuhin in su leh dawn nia. Chuan chhem ro loh tur aw in sam kha a ro a a chhiat avangin chutiangin eng nge. Chutianga a chhe lutuk lo a nih pawn mahse sam chhem ro hrim hrim hi sam a ti ro duh a chuvang chuan chhem ro loin in hru ro dawn nia. Chuanin eng nge ka lawm lutuk tih ka sawi nawn leh duh ka hmangaih vek cheu a nia. Min lo support a hlawkna te in lo chang ve tih ka hriat avangin vun te kan vun te in an lo avang hian eng nge kan ngaihzawng te a inang lo thin a natural remedy theuh theuh pawh hi. Chuvang chuan hemi hi in lo apply leng a. Ahh in lo hmeltha suh suh dawn nia. Chuan min lo support chhunzawm zel ula, min lo like sak ula, min lo subscribe sak ula chuan in thiante in lo share ve dawn nia. Chuan ka lo lutuk tih ka sawi nan leh ka hmangaih vek cheu.